Chibayula HIV hanti hianin AIDS nen hianin triat pol ol khop mea HIV le AIDS hi thil danglam thil chin hi in angmi alo ania HIV kan ti chuanin human immunodeficiency virus ania chu HIV natna thlentu shik natna shik ming ania mi hian HIV an lo kai hian HIV positive kan ti thina AIDS kha an la ningal chi lem lowa AIDS kan ti to hi chuanin mi HIV positive shik alo kaya ataksa khan har satna chi hrang natna chi hrang athlen nuwa hi khan AIDS anei kan ti thina AIDS lampum chu acquired immunodeficiency syndrome tiania HIV positive zong hi tunlaya chuan AIDS angkha an thleng kher to lowa achan chu kan damdoi te le kanin engkolna te athata wang hian chumi ni wang chuanin HIV ti chuan atnatna hrik ning ania AIDS ti kha chuanin min kumtam tak HIV ataksa alo kai to nu pai to nuwa natna chi hrang aron lan chuan nu engtinnge TB te pneumonia te thluaka khosik pui lut ti te thluaka athena te pheijon cancer te kalthalo te le vun natna lian tham tak an nei huna khan min AIDS anei kan ti thina chu adang lamna ani HIV le AIDS a chuan HIV hi nia mizo a chuanin kan the chiang viau to kan boipuina te porei to amaro chu ein kai chhon dan ṭlampui han soi leila pakhatna chuanin Mizoram a chopo ni lo khovel mun hrang HIV in kai chhon dan na saber chu mi pat mei chiatna sex man atang hian ania tunlaya chuanin sex hanti khanin mi pale mei chiate mi pale mi pa te po soitel angai to a khang atang khan HIV hi ein kai theya chumiom zia chu sex man atangin kan hanti khan ser tui nang atang te mi pachi atang ten ein kai chhon theya achan chu HIV sikhi mi pa chia te mei che ser tui na te khanin anum du em awangin khang ang in kai theina ang chi mi pale mei chia sex man te mi pale mi pa sex man atang te khan en kai chhon thei ti hriaila oral sex atang te po hian in kai chhon thei thowa amaro chu in kai chhon na chan si asang lu tuk lowa amaro chu film khur ngai na em tho ania oral sex hi chuanin adam doi hmang thin howa film khur le ngai em me chu hriau in man trom te le in chiuna bungrua lapua te achuan na te achon ang te po kha film khur ngai em kan ti pui te kan share pui te kha HIV positive an lo nia kan bungrua kan hriau te le thil hrang kan in man trom atang khanin vandoi thlak takin HIV te po kha aloin kai chhon ve thei ni ti kha kan hriat non le anga in ka hria chuan anuin ano te paya hian kai theina chan som vea amaro chu po chu tunlaya chung kan damdoi te athat to awang te le mi HIV an in check uluk to awangin nau pai tira te an din mun te an lo in hriat vat chuanin tunlaya chun damdoi an ei zunga no te a po hian HIV kai hi kan hmu lo na hi kum tam tak hei ani chove me ka pathian zara lomom hlein ka hria chutiang chuan athena chuanin hnutte tuya te po engmoni chena chung kai theina chan soma amaro chu chung te po chu in engkol ma chuan tunlaya chuanin a hlom to lo te kan ti le to chuan chung ba ga chuanin thisen kai na chi ang hrim po kha kan film kur em mangaya HIV shikhi thisena hianin anung thadu em mei boka chuwang chuan HIV positive te an thisen te kan lo khoi emo kan lo boipui ani kha chuanin kan film kuranga yanga achan chu kan kuta te le kan khoina te khan in lo in ti pem emo pil te lo nei ve tai la khang atang khanin thisen kha aron lu chuan HIV shik kha akai ve thei boka khang ho kha alian thama chuan HIV in kai theina tlang puyania mizo jinga hian a big takin thalaya hian zona omthin pakhata chu chila tang hian in kai chhon them ti hi nia in ki sa tang te le tiang kharil ru aron omthin ani mela amaro chu kan hriat ngai la ya chu CDC USA chuanin chila hian HIV shik chu tlema zong om vea amaro chu in kai chhong tur khop chuanin chu chila chu alitar fe inanga yang anti thina hang em te kha chu kan in kis khanin kan in lo tura ngai taila chuan chuan chil te le khang ang mitui ti te zun ti velang te kha chu a hlom lowa a in kai chhonna anga kan ngai lowa HIV hi kan soyangin kumtam tak Mizoram a hian kan lo hre ve to a khovela
an ron Mizoram te po anianga le khovelang te pon hankal lian zau lokila khovelang ron hriat tir 1981-82 chhawvelan hriat tir khan HIV positive an hriat na masak na ber te kha mipa le mipa in kopchi an nia chuan an na kha ron chhawzela India rama ron luta India rama an hriat chuak kha 1986 ania madrasa an hmuchuak masabera India rama chuan an hmuchuana te la kha KS hozi nga lo nia chuan aron kal chhawzela Mizoram an hriat kan hriat chua masak ber kha official report a hi chuan October 1990 ania chuan chungah pawh chuanin kan hriat chuana te kha damdawiin chiu chia an han ni ta chuan han ngai tu taila chu khowela mipa le mipa in sex hmang thina train ania India rama KS hozi nga chuan Mizoram drug addict hozi nga khamini wang khan HIV ti hi chuanin sex lampang ang chi te le tia kan han ngai tua om thadu lo do anga kan ngai ang chi anga te mu masakani wang khanin Mizoram pawh khanin HIV kha aron chuatir khan khatiang zong khan abik takin kan nu le pa te le kan pi le pu te ho ril ruwa chuan natna ten nom natna misual te natna ang tiang zong ngai tu na hi ana apena sa lein ka hria ril ruwa hian chumi chuan tun thleng hian HIV ti hi chuan kha laking tel ni na langa amar chu tun la ya chuanin kan dam lo tam taki he ke ni pon kan tho ve chin som panga vel lo ni ve der to meya hemi chung ringot po hianin ka thotir le tun nu kan en po hian tun lai kan dam lo te chu ke mani ang chia nula tlangwal nuwalai pawalai KS po ni lem lo drug addict po ni lem lo mo khatiang positive nok hi tun lai a jong kan tam to em meya mishing nol pui general population a hian anol pui anga alu to nu te phei hi chuanin pon lama han ena positive thei tur anga kan ngai lo khatun la ya chuanin kan positive nok to meya chuti rual chuanin thin hrikna le endong na hi kan soyang khan alo bul intran na mishing te kha khatiang khan lo ni wang khan tun thleng hian HIV te hi chuanin kan ril ruwa hian thadu lo anianga alo ler do anianga alo engmoni do anianga tina hi kan ril ruwa hianin ala kengtel na sa emin ka hria amaro chu tun la kan soyang chuan kan dam lo chu entirnan damdoina nau nei turten an ron oma kan hante salo positive tlat mayang chi te khangkha engwange kan ti chuan an pasal te voi ni khatan lo rin om lo awanga an nupui te na tuar ang chi te chuan a thena chuan no pang an nu te atanga manlai do hlek anga kha chuan damdoi ten lo e that lo awang khan no pang te pian tira atanga positive ang chi te chuan thalai jinga thisen blood donation ten han pe a damdoin an ron thlen huwa thisen re hi test le vekania damloina don main khang kan han test atanga lo positive nol te khan nomta khang khan han chuile ta lui thei thil ti ni mi lo KS te pon ni mi si lo mo amaro chu voi ni khat han ti sual vepal awanga kai tam tak te kha kan om to ani ti te hi kan hriat chhowzel in angai to in ka hria HIV hi mi na lo kai to chuan taksa voi khana lo lu to chuanin abo thei to lowa tun thleng hianin a hrik khatu damdo hi lom lowa vaccine han peka hanin chiwa ti damna hi alom chi lowa tuna kan damdoi ART center atang an lak thin ART damdoi ho hi ani meya hei hi India rama choponi lo khovel ram sang kan enkol na ber damdoi ang ania hei hi chuanin a in thla pung zel tur kha avenga chu a that na me chu mi na damdoi e that kha chuan anat na shikha ataksa la pai thosi khan ai ashikin thla pung tur kha aveng ta ai ashikin thla pung tur kha ai aven that kha chuanin ataksa a natna chi hrang HIV ina aron kentel anga kha alo veng thei ta ni chumi ni wang chuan tunla ya chuan min HIV positive alo nia damdoyan e that to awang hian natna lutuk nei lo hian rei tak buaina nei lo hian an om chho mek to alo mom hle a chumi na kentel thado le poimo do meile HIV positive te ta na chanchin tha om chhun ni vea ka hriat pakhat chu UNAIDS hina kum engmoni zat kalta an slogan khania U is equal to U antia chumi om zia chu undetectable is equal to untransmissible tinania chumi om zia chu mina HIV positive alo nia damdoi e that chuan a hrik in thlapung lo in a omtir khan HIV test han ti po khan a hrik mu thei lo khop hian a omtir thei ani a thunun thei ani khati ang din hunami a in da chuan a kop pui te anupui a pasal te po lo ni theya nau pai le du tur ang chi te po alo ni theya khang laka tang khanin anupui a pasal te nang kai lo wanga afa alo nei
pai tum tan pawh khanin hlawm lo khopin a in dah theia lo te tan hin a lawm em a dam do e tha zinga chon tuna kan dam lo enkol lai zinga pawh hin a tam zo khi chu tiang chu ni to a HIV positive chu an la ni reng amaro chu midang kai thei lo khopa in dah thei in tunlai a chung kan dam do hi a tha to mi ne e tha chuanin khatiang khan enge future te pawh kha a be sei om ve ni acha chu dam lo tam tak hian nupui ka nei thei don to lo pasal ka nei thei don to lo fa pawh ka nei thei to don lo te hi an ti thina amar chu dam do nei chata U is equal to U dil unain da kha chuan nupui pasal te nei in sa te pawh tha tak tak an nei to ani tuna chuan HIV positive ti mi in thriat hian in hmong vi to vak lo mo kan ti pawh hian lo la hmong vi me antinan test ma chuan in hlau thong em lo amaro chu kan han test ICTC center anga te ICTC chu integrated counseling and testing center tinia hospital hawa hi zon omveka hi durtlang hospital apo ICTC center kan neya dutu sama chuanin han soi koilok taila HIV testing re hi ICTC center nge ya ti hi acha asan chu hengang huna hian test ma le test nuin counseling don ania asan chu khoilai arem changa laboratory test ringot kha afam kim chi lo asan chu counseling te atel lo phejun mi an buaya khoya nge ti engtinnge ti zel tu nge te an hriat lo thin awang khan tlai chu apoi mo hleng ka ria helai be chana mi an no in test chu anin an lo positive ani pon counseling te an dong hala ma chon dan tur te le enkulna khoitanga bozui tu nge ti te khan lo sil thina chunga nga dam lo an in test hianin ke po hian ka lo dong song ve zau thina an han thriat chi hi chuan in test ma hlau thong lu tuk lo po hi an han in test an han positive hi chuan ril ro ro no ma saber chu abik takin ke ina ka lo don son chu nula tlangwal ho hi an ni tlang pui awangin ka lo positive tak si chuan nupui pasal ka nei thei don ta lo tina aniam engtinnge niang tiang chi te ka kopui ka thian nu ka thian pa hi engtinnge ka hrilang engtinnge min ngayang tiang chi te ka chhungte engtinnge an ngayang an mani khan pomin sathiam viu ma se HIV chungchang kha kopui te emo chen pui te khan engtinnge an lo don son dan tur an hlau thong lu tu khi an khongai thlak em thin ka ria chung an hlau lu tuk lu ta chuan a then chuan tun thlengin ke ma dam lo nge ya po dam doi la du mi lo te center kal du mi lo te hi engmuni zat an omta chu apoi em me ta ni chu ni alahong vok to lo emo kan ti po hian HIV dam doi tha to lom tun la ya min kan threthiam to kan ti rol hian mani chunga atlak chi chuanin kan rilu le kan ngai tu na hi kong sangin alo la hong na sa khop me ya chuanin mani din hunin poma chhungte na lo pompui zinga po hian HIV na hian hong ala nei na sa thei khop me ya rilu le tharau lampanga a hong dan tu ro mang kha chu kan threthiam me anga ni tin na zon na chungchanga te po hian alo hong em me ya kan dam lo pakhat chu mipa tlangwal teirol te hi ania medical entrance pakhata atling vea amaro chu an han buaipui an han ti don vel khan alo positive vel hlau me khami wang khan directly khanin vairamania admission ati theilawang chu an lo ti mi alo amaro chu thiam tak khan HIV positive ani wang khanin azom lo khangai ti mei teng khang khanin khatiang thleng khanin kan career ang zong tele kan na tho tur te po kha lo honga damlo pakhat chu vairama na thado mei pakhat khanen ji kling ve chu po chu na anzom don me khajuanin medical test khan kha lo ni si awang khanin rei takha boi puyo ngai khan oma chu ten zuanin HIV hi damdoya thatoa kan lo hunep viu po alo ni thei to tunla ya chuan amaro chu mimal rilru taksa tharau mei ba ka nitin na eizon na lekhajir na tu thlengin alahong the ni ti kha kan hriat tlan apoimo in ka hria awareness program hian kan kal na sa renga Kohhran nei chi ate KTP ate le Kohhran program ate kan kal viu to emoti po hianin tunthleng hianin be sei lo do hian zona mi na kan review to tura kan ngai angchi te po hi zo na te hi alatama voi khat kan kalna chuanin tiang hianin min lo zota Kohhran nei chia program pakhata tiang hianin nu pakhat kha run dinga kapu he an soidan chuanin HIV positive te hi an thi chi hianin an tar changte an benga changte an ka changte HIV shikhi aron thlok chuak thina chuan chuanin ruangkil te po hi a himvok lo an ti engi ngai dan ti thamiron la zota ni chu kanin zirtir viau to emo kan ti po hian kha angai dan te kha loma
chu van chuan in zirtir na hi ala kal zel angai niin alanga thil tam takhi kan in hril to amaro chu mithar te an ron om ve zela hriat thar ngai te khan lo om ve zela kan ti to khan ni kumlama awareness ti khan I enge alo tok mai lo atin kan in zirtir hi angaya misconception misinformation hi ala tam me ma entinan dam lo zinga po HIV ho zinga hian TB nat na hi akal kop na sa alarem a common ma HIV positive zinga chu amaro chu dam lo then kha chuan an TB dam doi te khan lo topa anua kan hriat le dan chuanin HIV dam doi le TB dam doi hi ain hal a thi thei ti te khan lo hriat dan khani ta tiang khanin ignorance hriat lo thil hriat lo awang le hriat chian lo na hianin thil chiang lo takat lo hriat rei ruai na tele thil ani na anga dons enge mu thiam lo na te hi min siam na sa ni na langa kan rama hian chumi ni wang chuanin doctor te le heng lama thok mi thiam te na an enkol na chungchanga an soile tha an tiang kha chu kan lo zom mei apoi mo training ka ria chumi ni lo atle ma tong thei do le khoilai khuwa inti setakina an lo soyang kha kan lo zom na salu tu khianin damlo kan enkol na te po hian doctor tan te po hian boina tam tak te a thlen ve thei ani kong ain kai dan kha kong thum kan soya chu thiang chi chuan ain ven dan tur po kha kong thumina in soi thein ka ringa entirna mi pat mei chian na chungchang kan film khur sex chungchang kan film khur le angaya nupui pasal in nei ma sex man lo kha kan du thu sa mania amaro chu kan clean ngang lo ani chuanin in ven na kha poimo hle dona condom te po kha pai zak tami lo taila motora te wale ta te po khan pai reng mei turania achan chu achang chuanin sex man hi mi hian an plan lok lo ve theya thut te lo om ve theya wang khan ti lo kha chu kan du thu sa mania amaro chu kha ang din huna kan lo om pal si ni ero kha chuanin kan in ven angaya khatlai kha apoi mo hleng ka ria chon mi pa te pon condom man dan te le a expiry nuwa man a him lo ani ti te le man thuwa te hi a him lo ani ti te le apo thler dan ang thleng khan uluk do kan riat angai ka ria hei thil za thlak ani lowa kheng hianin HIV mei ba ka STD kan ti STI kan ti nan na chi sang la ka tang te po khanin min lo vengin ang kai dar na konga khanin min lo veng thei ni ti te kha han thar le taila rin om na te po kha apoi mo le don ta nu pain kara ve thung chuan tunla ya kan dam lo tam tak te hi nu pa nu pui pasal nei lai te ania amaro chu rin om lo na awanga an nu pui te emo an pasal te zokin na tuar ta fo hi an om thina an ngai zong te atanga HIV le STD te vakaya chuan an nupui emo an pasal te a khatia vakai dar leng khan om thin bok ta chunga te po chuan rin om lo kha ti lo tur ani rualin din mun lo thei lo ang kan lo vading ani si kha chuanin a in ven a lampang hi kan ngai poimo angai khopin ka ria damdoi ti thin hawa chuanin tunlaya chuanin dam lo te drop in center te an kal that awange henglama hi chuanin an film khur hleng ka ria riau thiang hlim lo le abung ruai man tom kha kan film khurangaya lapuate a chuan na te a chaw na te khang zong zong kha kan film khurangaya a syringe lai chi kha ni lowa HIV mei ba ka a hepatitis C ang zong thleng pon in kai chon ol ti kha kan lo hriat non le angai ka ria a in venna atana poimo le do meju harm reduction strategies ho hi ania hei hi kovel ram ram changkang zo ka po an man thin te ania entirnan sex chungchanga po sex ka lampang kan soi main damdoi man chungchanga hian han lut lokila achan chu hei poi HIV ne nei kai noi ani thaw awangin harm reduction strategies a chuanin mi kha in chiu lo turte damdoi ti lo turten kan duwa amaro chu a in sum theilowa atireng ani si kha chuan athadon chuang lowa achan chu HIV te hepatitis C te riau mana tang khan number 4 and chiu na tang te khan lendat na siklom tak tak anuwa ke vung dmo le ke pan ke puak tiang chi te ron siam theiang te kha umdon awang khan in chiu lowa amaro chu an mania craving ti ziom turang khan tunlai chuan he OST te kan tita he hianin ani na turang taka an hmang ani chuanin damdoi chakna ati zi oma in chiu na turanga kha ati bo vek ta bokta chuang chia chuanin HIV chungchanga po hian sex chungchanga han soilu taila Kohhranina kan in zirtir dana chuan mi hi sex mang mi lo tur in anita abstinence kan number 1 ania alani zel thau boka kan in zirtir na chuan
amaro chu tunlaya chuanin kan ama kan han soyang khanin kha kan tlin lo chang alo tam em ya chu data han enpon engtinnge KTPB ka chuan baptist thalai te salvation te le Kohhran danga te po ani ve tho karinga presbyterian lam bi khan en chuanin KTP a po dan hnina biakin honglowa in nei hi kum tam tak kalta atang khanin average chala khianin KTP general conference report a heng hi en turom thina 55 atanga 60% don hi dan hnina in nei biakin honglowa in nei khakan omta chumina alantir chu thalai jinga premarital sex atam le tina nia chung ho te po chu mani pathian za awanga kan tlin to lowe ron tia ronin puang te anita chumina atilan chu thalai te jinga premarital sex atam thokhat le tina ania khanga te po khanin keini chuan HIV te le henglama thok te hi chuanin HIV te hepatitis te le STD natna chi sang hi kaidar ani lo na turatan heng anga din hunanga kan ding ani po hian condom man hi apoi mo hle mai ti hi kan ril ro lo om thin dan ania kha a solution kan tina ani chuang lowa amaro chumina abstinence mipat mai chiat na hmang lo thei lowa alo omta ani si khachuan condom man hi tun din huna chuan a thaber dot tu kan tina ania chu thalai te le alo ngai thlatu te pon khatien zonga kan ngai tu na kha kan man thiam apoi mo hle in ka ria mitin hian in mo phurna kan nei thawa hei medical mi chuan in thei patopin hei sinop presbyterian Kohhran hnuaiah chuan grace home te kan nei ata chuan HIV damlo kan lo enkol thina le HIV wang har satna nei te kan lo enkol thina hei po hi Kohhran sang ina kan ṭanpuina atanga ti thei chau kan nei ata chuan in Kohhran mipui ten enge kan hmalakna kawng hian na kan thok theuh ani ti kha hemi tangpo hianin achianga la panhina chuanin mimal tin mani theuh hi kan poimo in alanga ta chuanin mani ina thei anga tuna kan han soyang chi lo ngai thlak te TV ate le YouTube atang te pon aniang chu HIV chungchang a chhir chi te po tuna chu a chhir tur te po tam takoma khanga tang khan mani hianin kan lo in zir ve te hi atang kai em man tia hetia kan lo in zir khan andan da chungchang te kan lo hre chianga engwanga lo om nge ni ti te engtin en kol tur nge tiang chiang te a hlom dan le hlom lo dan te kan hria ta tang khan ke mani le ke mani kha kan lo in zir tir khan ke mani kha kan in empower anga chu chuanin midang te an lo a positive te don sun dan tur te le en dan tur te po min lo thiam tiranga chung mai ba ka chuan kan hria tangin kan chhung kwa kan chen pui lowa te po HIV positive lo om thut thei ania khanga te po khan ma chon dan min zir tir thei don ni na langa chona pathumna chuanin poimo le do mai ka ti chu hei Christian kan ni veka chuta chuanin mi hi engpo har satna an lo to engwang nge ania engwang lo om nge ti le avan engtinnge lo fel lo vio mi rin lo ang doina lo om thina moni le ti lampang zonga ril ru pulowa engtinnge ma kan lo la pui theianga engtinnge kan lo boi pui theianga engtinnge kan ṭanpui theiang ti ril ru hi khatien zonga ngai tu na kha kan lo nei thiam anga in ka ria ke po hi ka thochin ka thotir le tun hi chu dang ve to taknin ka ria ka thotir chuan ka zona tamber thin chu ke ma po engwang tiang hi alo om le tiang chu nom thina moni le tinaril ru hi ke po lo nei ve mai aul thin amar chu akum fe han thon hu hi chuanin tuna kan han soyang khan kan lo in zir chhona saboka le kan ton hriat alo tam to hrim boka heng anga tang hian heng ang dam lo te hian in judgment le kuta ko hi an mamo bel to lowa an natna hian atina tok to chuai chuan atuna an thlen china tang hian engtinnge ma kan son puyanga engtinnge an quality of life hi kan ti ziom puyang ti hi kan mo phurna tu te po mo phurna le tu te pon kan doctor kan ni lawani mai thei kong sang sangin chu kan ṭanpui theina chu kan lan tir thei ning ka ria